Hmasain inzinga hun hmang thei tura damna leh hriselna min petu kan Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Kei tehlul vawiinah inzinga helai hun serh hmang tura min han sawm hi thinlung leh tih tak zetin ka lawm hle a ni tih kan sawi duh a. Pu Kenneth Chawngliana'n min rawn phone a. Kar hmasa khanin next Monday ah hianin hun i rawn hmang thei ngem a rawn ti a, tlanchhiat ka tum lova a hlu ka ti a, helaia inzinga a rawn tel ve hrim hrim leh helai rawn hmuh ve hrim hrim ka chak na hi a rei em em tawh a, tin youtube lamah te pawh in channel te ka lo en a. Helaia thusawi te thusawi ka lo ngaithla thin a, speaker tha tak tak ten hun an rawn hmang tawh thin tih pawh ka hria a, thu tha tak tak te an rawn sawi a, kan tih ve loh tur thil te, kan insiam thatna tur te, keimahnia awm engemaw dik lo lai nia an hriat te leh thinlung dik put a tul zia te leh thil tam tak an rawn sawi a ni. Vawiinah hianin chu lam chu rawn sawi ka tum lo va, thu dang deuh hlek rawn sawi ve kan tum a. Chumi hma chuanin thu hma tawngkam hnih khata han neih kan duh a. Hei Pathian khawngaihna ka chan hma chuan ruihhlo bawiah kum 18 chuang zet lo buai ve tawh ka ni a. Amaherawhchu Pathian khawngaihna changin hei kum 18 bawr vel Pathian tan kan inpe ve leh ta a. Chulaiah chuan vei deuh mai ka nei a, hei kan hria kan ram chu ruihhlo hmangin Setanan min run nasa em em a ni tih kan hria a, chhungkawtin kan buai a, kan mittui a tla a. Chutiang khawvelah chuan kan awm mek a ni. Nimin piah lawka an ruihhlo man te kha a la tam viau mai a, an man loh hi engzat tak awm ang i maw? A enkawlna hmunah tunah hian chaplain hna thawkin ka awm mek a. Hun hma lamah kum 12 zet revival speaker niin Zoram dung leh vang piah lamah foreign ah te hmun hrang hrangah kan lo pen chhuak ve tawh a. Amaherawhchu 2016 khanin Pathian kohna ka dawng a, pulpit tlang atanga chhuk turin mamawhtute hnen i thleng phak lo tiin ka thinlungah hian thusawitu a awm a. Chutih lai chuan mak ka ti khawp mai a, mamawhtute hnenah chuan engvang nge ka thlen phak lo tih ka ngaihtuah ka ngaihtuah a. Chuta kan zirlaiah chuanin tihian a lo inziak a, pulpit tlanga kan thusawi hianin heng ruihhlo bawi atang mek te hi a ko ei zo tawh lo a ni. Pulpit tlang atanga chhuk a, an bona hmuna kal chilh a tul zia zirlaiah khan kan lo zir a lo ni a. Ka rilru a khawih khawp mai a, chutih lai tak chuanin tuna ka thawhna hmunah hian chaplain hna thawk tura kohna ka dawng a. Tichuan hei kum sarih vel zet mai kan luhchilh ve leh ta a ni a. An nu leh pa an chhungte dawrtu ber ka ni a. Tin, he ruihhlo bawia tan a ngheh zia hrechiangtu ka ni bawk a. Nu leh pa tam tak an mang ang a, an tap a. Nu thenkhat te phei chuanin upate thih daih ka duh a ni tih ten ka hmai chhanah min hrilh a. Hman deuh khan nu pakhat phei chu a fapa ruihhlo lama harsat nei vansan hlei thei lo vangin in awh hlum a lo tum a. Amaherawh chu a faten an hmu hman a, an chhan him hman a ni tih te kan hria a. Kan fate avanga nu leh pa depression nei nasa tak an awm a ni. Chulai karah chuanin politics ball-ah hianin heng ruihhlo bawi atang mek te hi kan hmang fo thin a tam tak hianin kan sawrkhar chuan chutiang khatiang chu ni ang han tih te pawh hi kan awm thin a ni. Amaherawh chu a tak rama hmuh tur hi a vang khawp mai a, a pawi ka ti a, hei hi kum 2023 ah hian Pathian khawngaihna zarah sawrkharna in lo chang a nih chuanin heng lama rawngbawltute nena kut insuih a theih tawp min chhuahpui turin ka sawmin kan ngen tak zet zet cheu a ni. A tang mek a te chhan chhuah an har em em a ni tih kan hria a, chutih rualin ka vei em em pakhat chu A la tang ve lo, a la ti ve lo te hi kan ven him an ngai ta. Helamah hian nasa zawkin ṭan kan lak a ngaiin ka hria a, vawiina nu leh pa helaia puitling tak tak lo kal te pawh hian chu chu min lo hriat sak reng turin ka ngenin kan sawm tak meuh meuh cheu a ni. Awle, a hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Chanchin Tha Mathai ziak bung 12 chang 25. Tin Isua'n an ngaihtuah te chu a lo hria a, an hnenah, Khawi ram pawh mahni indo piang an boral thin, khawiah khawi khua pawh chhungkhat pawh mahni indo piang an ding khaw chhuak lo vang. A thu kan chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawp sak rawh se. Amen. Thil hi a lo thlen tawh hnua sawi hi chuanin insawi chhan tih hi a awl a, a lo thlen hma a sawi hi tha in ka hria a, he party ah pawh hian lo thleng ve thei a ni tlat mai a. Hun hma lam kan en chuan Dark Ages hun lai ringtute nasa taka an tih duh dah hun lai te kan thlir kir chuanin Setana khan ka tih hun lai khan Rome sawrkhar kal tlangin ringtute kha suat a tum a ni. He khawvelah hian pakhat mah awm lo khawp a siam tumin nasa takin a ti duh dah a, martar pawh tam tak an awm a ni tih kan hria. Amaherawh chu ringtute tih duh dahna an han tawrh a, martarna te an han tawk a, khatianga sawisakna an tawh nasat poh leh an inpum khat ta tlat mai a ringtute kha an thih hnem poh leh an pung tlat mai a ni. Tah chuan leh Setana khan, E ngawi teh, hetiang ringawt chuanin, Hetiang zawnga ka ti nih chuanin an pung tulh tulh mai si a, an inpum khat tulh tulh mai bawk si a, tiin a tih dan an thlak ta a. Hun a lo kal zel a, a kohhran chhungah zawk khanin kalsualna neuh neuh thuhran rawn keng lut te an siam ta a. Tichuan kohhran chhungah zawk neuh neuh an awm takah khanin, Kohhran chu a lo darh ta nuai mai a ti hian pawl hrang hrang Bible pakhat inṭawm theuh theuh si, pawl hrang hrang kan lo piang chhuak ta a. Chung mite chu Pathian thu an sawikhawm dawn tak tak ila kan sawikhawm lei thei lo. A tawpah kan inhnial leh thin a, hei TV lamah YouTube ah pawh kan hmu a, debate te a awm reng mai ni. Chu chu Setana hian a hlawhtlinpui em. Em mai hei ka vei a, hei rawng kan bawlna ah pawh Paul ram thiat a, Lal Isua Krista cross chawi sang a rawngbawlna kalpui a tul tawh zia te kei pawn ka sawi ve nasa em em thin a ni. Awle chuta ka rilru a lo awm a chu helaia zpm party lo kal khawm te pawh a kal khawm lo te pawh hmun hrang hrang a mi te pawh ni sela, Setana hianin pawn lam atang hian nasa takin min beih a tumin ka ring lo. I ka hmuh dan chinah hian ka lo hmu tawi pawh ni maithei a, ka hriat chin pawh tawi ni maithei. Pawn lam atanga beihna in tawh nasat poh leh hamthatna hi indawng zawk tlat a hriatna ka nei a. Amaherawhchu chu chu Setanan a tum reng dawn lo va. He ram siam that duhna tak tak thinlung pu a, Pathiana innghat tlat in nih chuanin Setana hian pawn lam atang ni lovin chhung lam atang hian harsatna rawn siam a tum dawn a ni. Chu chu a hmanraw hman tangkai tak a ni. Hei Kohhran chhungah pawh neuh neuh a awm thin. Kohhran chhungah pawh neuh neuh a awm chuan chu Kohhran chu an inpumkhat hlei thei lo. Thlarau pawn hna a thawk hlei thei lo a ni. Entir nan tunah hian nasa zawka pawn atanga beihna chhungkua te hian han dawng ta ang ila, tuman inlungrual lo inlungrual ang u, inpumkhat ang u tih a ngai lo vang. Kawi kawm thin ang thapin kan inlungrual nghal ang. Mahse chu chu chhungkua kohhranah pawl angah pawh Setana tum ber a ni lo. Chuvang chuan thil lo awm thei a nih avangin he zpm chhungkua pawh hian ram siam that hna thinlung leh tih tak zeta Pathian a innghat chunga thawh intum a nih chuanin Setana hian a chhung lamah neuh neuh rawn siam a tum dawn. Chumi laka lo inveng him tur chuanin vawiinah hianin ka ngenin kan sawm tak meuh meuh cheu a, nangmahni ah hianin mipuiten beiseina sang tak kan nei a ni tih hi kan sawi nawn leh duh a, hmun hrang hrangah kan zin a, hmun hrang hrang atanga lo kal te kan enkawl a, tah chuanin zawhna te pawh ka lo zawt ve thin a, a chhan chu rawngbawlna Pathian lamah han thawk mah ila India ram chhung Mizoram a cheng kan nih miau avangin kan ram inrelbawl dana hi kan ngaihtuahna a awm lo thei lo si lo a, chuvang chuan zawhna te ka lo zawt ve thin. Chuvang chuan beiseina sang tak mipui ten kan nei mek cheu a ni. Chutih laiin he a chhung zawkah hian engemaw inrem lohna te neuh neuh te awm a nih chuanin ti hian kan ti teh ang, engtikah mah inding chhuak ngai lo vang. Chu chu a chiang a ni. Engtikah mah i dinchhuahna a awm ngai lo. Chuvang chuan chumi laka inveng tur chuan kan ngen cheu va. Pathianin beng pahnih engvangin nge min pek kan tih chuan lehlam chauhin thil hi kan ngaithla tur a ni lo, lehlam pawh kan ngaithla tel tur a ni. Chu chuan tichuan a ti che a, chu chuan chu chu sawi a, chutiang khatiang tih a awm a nih pawn lehlam ringawt kan ngaihthlakna atang hian thuthlukna kan siam a nih chuan kan tisual fo thin. Chuvang chuan Pathianin a beng pahnih min pekna chhan chu lehlam pang hian a lehlam kan ngaithla tel tur a ni. Chutiang a nih loh chuanin harsatna nasa zawk a lo thleng fo thin a ni tih a kha vawiinah hian kan sawi duh a. Ka sawi ta ang khan in beisei loh lam a ni maithei vawiina ka rawn sawi tur a hi. Amaherawhchu chu ka veina a rei a, a pawimawh bawk si a, tam takin an lo chhiatpui tawh thil a nih thin avangin chu chu invenna atana in lo hman atan Pathianin min pek a ni. Zeptu cheng lo, nizan thleng khan sawi tur ka la hre lo. Tawngtai tupuiah pawh ka thawh thin. Ka hul hak mai a. Amaherawh chu nizan ka mut hmunah tuna ka rawn sawi ho hi a rawn thleng ta tup tup mai a. Tukin zingah ka inbuatsaih a, tiang chuan a tul a ni enge Lalpan min rawn pe a ni. Unau panga an awm a. Amaherawh chu an inmil thei lo, an inngeih lo. In khatah pawh an awm khawm thei lo. Hmun hrangah in hrang changin an awm darh vek mai ni. Nikhat chu pa ber kha a dam lo ta vak mai a. A thi mai dawn niin a hre ta a, a fate chu amah hmu turin a ko khawm a ni. Hei natna tha lo tak mai min tlak buak a, ka thih hma ngei hian in hnenah thu sawi duh ka nei a. Chuvang chuan min hmu turin rawn kal khawm ang che u. Amaherawh chu in rawn kal pahin hmawlh pakhat theuh rawn keng ang che u, tiin a chah a ni. Tichuan a fate chu an rawn thleng khawm ta a. Pa ber chuanin a upa ber atangin an hmawlh kena chu ulh tliak turin a ti a. Awlsam tein an ulh tliak ta zung zung mai a. Tichuanin pa ber chuan, Awle, tuna in hmawlh ken ang theuh kha pawnah va chhuak ula, pakhat theuh va la leh rawh u, tiin a tir leh a. Tah chuanin hmawlh pakhat theuh chuan an la leh a, pa ber chuanin in hmawlh kena kha tel khawm rawh u, ṭawn khawm rawh u, tiin a hrilh leh ta a. An han ṭawn khawm a, a u ber aṭang chuan, Le Bawiha, nang ulh tliak rawh, an ti a. Theih tawp chuan an ulh ṭhin a, mahse a tliak zo lo. A dawt leh pawh chu an ti leh a, mahse ulh tliak zo chuang lo. Tiang chuan a te ber thlengin tuman an ulh tliak thei lo a ni. Tah chuan pa ber chuanin, Awle, kha mawlh te ang khan nangmahni theuha inṭang a nih chuan in hmelmate hian kar lovah an hneh nghal ang cheu. Amaherawh chu kha mawlh te panga in ṭawn khawm anga in ṭan rual tlat chuan in hmelmaten engtikah mah an hneh ngai lo vang che u tiin a hrilh a ni. Ṭanrual hi chakna a ni. Chuvang chuanin kan ṭanrualna a nasat poh leh sual in hna rawn thawh a tum dawn. Chumiah chuanin Pathian bela theihtawp chhuah turin kan ngen cheu a. Lal Isua'n vana a lawn dawn khan a zirtirte hnenah khan thuchah pawimawh tak mai a hrilh a ni. Chu chu Johana bungthum bungsawm pathum chang 34 ah khan kan hmu a, Thupek thar ka pek cheu hi, keiin ka hmangaih ang cheu hian nangni pawh in hmangaih ula, in inhmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtirte in ni tih chu miah chuan an hria ang, a ti. Lal Isua Krista zirtirte kan ni tih chu kan chhehvela mite'n engtin maw an lo hriat ang? Kan inhmangaih hian, he kan inhmangaihnaah hian kan chhehvela mite hian Lal Isua Krista zirtirte kan ni tih Keini Zoram Kristian te hi min rawn hre thei dawn a ni. Chutiang bawk chuan helai lo kal zawng zawng te pawh hi ram siam that tum tak zet zet in ni tih mipui tena an hriat theihna tur chu in inhmangaihna atang a ni dawn a ni. In inhmangaih a, thinlung taka in inpawh phawt chuanin Pathianin he inhmalaknaah hian mal a sawm ngei ngei ang cheu tih ka ring tlat. A ni. Chutih rual chuan zawhna ka rilru a awm a, vawiina helai lo kal khawm zawng zawng te hi kan inhmangaih em? Thinlung takin kan inpawh em? Dar insi that, mawng insi vek si hian thinlung inpersan tak hian a lo awm theih khawp mai. Vawiina lai lo kalkhawm te hi thinlung takin kan inpawh em? Kan inhmangaih tlang em? Hruaitute hi chaw eiah kan insawm diat diat thei ang em? Thinlung takin hei zawhna pawimawh tak a ni. Kan thinlungah theuh mahni lo chhang ila. Tin kan hma lawkah candidate te pawh set an hun ang a, chutih hunah chuanin kan vui mai ang em? Candidate lo chang lo ta ila enge ka dinhmun ni ang? Hei hi zawhna pawimawh tak a ni. Mi tam tak an chetsualna a ni fo. Chutih hunah chuan ni leh chiang em em nia ka inhriat lai hian, thuthlung var pawh nia ka inhriat lai hian he ZPM hi ka chhuahsan mai leh mai lawng maw? Hmun dangah hamthatna zawngin ka vak leh mai lawng maw? Vawiinah chu chu inzawt vek ila tha in ka hria. Kan hmaah in duh maw duh lo maw? Candidate an set dawn rei lo te ah a hun chu ka hre lo. Chutih hunah chuan kan dinhmun a rawn chiang ang. Siam that hna hi thinlung takin thawh kan tum em tih kha a rawn chiang dawn a. Pathiana innghat lo te chu in ṭil phak phak in ka ring. Hmun dangah ei tur kan zawng leh ang. Marawh chu chutiang mite chu he khawvel hian a ngaisang ngai lo. Miten an ngaisang ngai lo. Hnung lama nuih an hlawh ṭhin. He zpm ah hi chuanin kei kei ni lovin nang nang tih hi lal zawk turah ka beisei tlat a ni. A chhan chu ram siam ṭhat in tum dan te in thusawi ka lo ngaihthlak hian chutiang turah chuanin beiseina sang tak nangmahniah hian mipui ten kan nei. Amaherawh chu a hun a lo thleng a, mipuite beisei ang hi kan pha lo palh ang tih hi a hlauhawm em em a ni. Chumi ni avang chuanin Pathian a innghat a, Pathianah theihtawp chhuah intuai thar deuh deuh turin vawiinah hian kan sawmin kan ngen cheu a ni. Awle, zpm ah hian engvanga rawn tel ve nge ka nih tih hi i inzawt fo teh ang u. Hamthatna beisein em ni? Helai hmunah hian ka awm ve nge? Kei chu engmah ni dawn lo mah ila, kei leh ka chhungte chu ral reih dawn pawh ni ila, he ka ram, ka ram neih chhun hi a din chhuah dawn chuan ka chhungkua chu ka ral vek mai ang tih rilru puin em ni he hmunah hian kan awm? Hei kan inzawh fo a ngai. Kan ram dinhmun kan hria, mahni pumpui kan hmangaih a, mimala chhawr kan duh lutuk avangin kan ramin a chhiatpui mek a ni. Hei a pawi ka ti a. Chuvang chuan chumi siam tha tur chuanin beiseina sang tak kan nei che u. Mipuite pawn tihsual kan nei fo thin a. Kei leh ka chhungte hamthatna kan zawng thin a. Amaherawh chu ka rilrua lang fo thin a chu kawng tha te, eng tha te, supply te hi tha se. Kei pawn ka chhawr, ka chhungte pawn an chhawr, Zoram pum hian kan lo chhawr dawn tihna a ni. Amaherawh chu mimal hamthatna kan zawn litukna hianin he kan ram hi a ti chhe mek niin a lang a, chutiang ang rilru chu pu ve lo turin ka ngen tak meuh meuh chu a ni. Kan ram hi chhan thei la ni, chhan tlak a la ni. Chumi tur chuanin he pawl pawi a ding niin ka hria a, he kan ram hi rawn chhan chhuak ngei tur cheuhin ka ngen cheu a, kan thalaite hman tlak lovin an tam ta em em, ruihhlo bawiah an tu lut sup sup a, bazar ah kal ila dawr nghak minu an lo ni deuh vek tawh mai, a va pawi em. Chawhmeh dawrah kal ila minu deuh vekin chawhmeh an lo zuar. Khawnge chawlh ni sa tur ti ila sasat pawh minu lam bawk an lo tam leh zawk. Biakinah kal ila a minu lam an tam zawk a, office ah kal ila a hmeichhia a minu lam bawk an lo tam leh a. Biakinah chutiangin zing tawngtai inkhawmah hmeichhia deuh vek kan Mizo mipa te kan harh chhuah hun a, heng kan Mizo mipa nitina sual bawi a lut a chatuan boralna liam mek te chhan chhuak tur hianin theih tawp min chhuahpui turin ka ngen cheu a ni. A nih loh chuan heti ang reka kan ram hi a kal nih chuan kan ram hi kan duh maw duh lo maw? Kan kal danah hi chuanin he kan ram kan hnam hi a boral mai dawn niin a lang tlat mai a. Chu chu kei pawn ka vei ve em em a ni. Awle, hei hian kan ti tawp dawn ang a. Hruaitu tha thlanchhuahna ah hian mipui ten ngawh kan phur nasa hle a ni tih kan sawi duh a. Hruaitu tha kan thlanchhuah loh chuanin a mawh hi a thlangtu ten kan lo phur ve tlat mai a lo nia. Vote ka thlak dawn reng reng hianin tawngtaina ka nei hmasa thin a, chawngei tawngtaina. Vote hi thlak lo ngawt dawn ila, he ram khua leh tui kan nih avangin kan tih ngei tur a ni bawk si a. Mipuite pawn kan thlan chhuah te an fuh loh chuan a mawh hi kan phur ve nasa em em a ni. Mi dik lo a ni tih hre reng chunga kan han vote thin te hi a pawi em em in ka hria. Chungah chuanin a vote tute hian a mawh kan phur. Chuvang chuan kan ram hi a piang sual zo ta. Thu tam sawina hun a nih loh vangin ka rilru a lian em em. Lockdown lai khan kan nupain kan bazar a. Chutih lai chuan sorkar khanin lockdown kha an thlah zalen a, chhunzawm leh tur a ni nge ni lo kha an ngaihtuah mek a ni. Chutih lai chuan anṭam zuar pakhat hianin a anṭam zawrh lai 30, 30 tiin a aupui lawih a aupui mek a ni. Tah chuan 30, 30 tia au loh loh lai khan chawhnu lam a lo ni a. Ka dinna hmun aṭang hian ka thlir reng a ni. Tah chuanin sorkarin lockdown an pawt sei leh dawn a ni tih kha an rawn puang ta a. Chawhma 30, 30 a tih kha chawhnuah 70, 70 a ni ta loh loh mai a. Chu chuan ka rilru a khawih khawp mai. Ka hre lo, biakinah alarm tei mahni ngem aw. Kan ram hi a piang sual zo tawh. Hei chu sawi tam ngaiin ka hre lo. Kan hriat sa vek a ni. Siam that kan ngai hle a ni. Gypsy Smith-a chuanin chanchin tha kan tih hi bunga a awm a ti. A mak hle mai. Keina ka hriat ve chu buli a ni a, Mathaia, Marka, Luka, Johana. Amaherawh chu Gypsy Smith-a chuanin bunga a awm a ti tlat ti hian a sawi. Mathaia, Marka, Luka, Johana leh nangmah kha i ni e a ti. Vawiina lo kal khawm te hi chanchin tha bungana kan lo ni reng mai. Billy Graham-a chuan chu chanchin tha bunga zingah chuan kan chenpui te, kan thenawm khawveng te, ziak leh chhiar thiam miah lo, ring lo mi kan tih, kan chheh vel state danga awm te pawh hianin an chhiar ngun bera chu a bungana nangmah kha i ni e a lo ti a ni. Vawiina lo kal khawm te hi chanchin tha bungana kan ni tih hria ila, miten min chhiar a ni, min zir mawlh mawlh a ni tih hria in mite chhiar tlak nun chhawp chhuak turin ka sawmin kan ngen cheu a, tin ka lo hriat thawi thin a hian ka rilru a ti na a, kei chuan a tak tak ni tura ka beisei lo, a lem ni se, fiamthu ni se ka ti hle. Amar chu an sawi leh thin. Kan chhehvel hnam dang ringlotu kan tih te hianin he Zoram Kristian hi min awt teh chiam lo an ti tlat mai hi a pawi ka ti. Enge chhan ni ang aw? Office an rawn dawr a, a duham ber ber an lo ni tlat. Kohhran upa tamna apiangah corruption a tam te an han ti zui leh nghal a, a rapthlak ka ti. Kan thenawm state ringlo miten min awt tlat lo mai hi a pawi ka ti. Chuvang chuan he Zoram siam tha tura theihtawp chhuah mek zpm party te hianin chanchin tha bungana kan ni tih hi i theihnghilh lovang u. Miten min chhiar, min thlir reng a, min zir reng a ni tih hriain kan thusawiah ding nghet ila. He kan ram hi rawn tung ding a, rawn siam tha leh turin vawiinah hian thinlung leh tih tak zetin ka sawmin kan ngen cheu a ni e. Kan thusawi tak te kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Tawngtaina kan hmang nge. Min hmangaihtu kan Pathian chungnung ber van ropui a mi. Tun darkarah khan helai awm zawng zawng te piah lamah kan Zoram mipuitena kan hriat tur Thu pawimawh tak tak mai kei i chhiah loh chak lo tak hian famkim lo takin kan puang chhuak a ni a. Tuna kan han puan chhuah tak te ka Lalpa khawngaih takin kan nun kai hruaitu atan min hmansak la. A tak rama hman chhuah a ngaih hunah kan thinlungah rawn ti ri nawn leh ang che. He kan Zoram hi tundina siam that a, hmalam pana ke a pena hi Setana chuan a hlau tak zet zet a. Chumi ni avang chuan thinlung leh ti tak zeta nangmah bel chunga he siam that hna thawh tuma ke pen mek te hi a ti buai dawn. He a chhungkhur ngeiah pawhin harsatna thlen a tum dawn. Mahse hnehna chu i ta a ni. Nangman hnehna chang zel ang che. Beisei takin zpm party kan thlir mek mipui ten khawngaih takin beisei taka kan thlir mek a tei Lalpa nangin han ti chak thar la, anmahniah beiseina thar rawn siam la, inpumkhata inhmangaih taka he ram rawngbawlna hi thawk thei turin An inkut suihna hi Lalpa nangin rawn ti nghet la, i Thlarau Thianghlimin an zavai hian uap la, an inhmangaihna te, an inpumkhatna te rawn ti zual deuh deuh ang che. Tin, keini i rawngbawltute pawn tih theih kan nei ve nih chuan Lalpa min hmang zel ang che. Kan hun hman tur zawng zawng i kutah kan rawn hlan e. Ropuina, chawimawina. Fakna i ta ni e. Chu chu hmangaih min chhandamtu Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen.